thon thu kan ngai thlale dona tunchuma kan thon thu nge thlak tur hi thon thu kho nge thlak ang ring deuh mai le lung koi zet mai ania ngai dom viau mai ma sain ka channel te kho nge min subscribe sak thuk turin karon som chu ani le vur nau te ti thon thu kan lo ngai thlang man lai hian thingtlang kho pakhata hian lo nei mi nupa hi an oma an pa chu Ivan ania anu pui chu Mary ania an pahnih chuan an in du em maya kum tam tak chung chu an pahnih chuan hlim takin an oma ma se van duai thlak tak main fa an nei lova chu wangi ro chuan chu mi te nupa khoi thlak tak mai chu an hlim lo hle thina ma se chu ti chung chuan thenom no pangte an mu chuan an thin lung chu a hlim thin hle thungani engtin ngen ti chuan ang ni van rem ruat na ni mia wa khovela chuan van rem ruat ang chu a thleng thin ani sia nikha chu thlasik lai ania vur tam tak mai hi atla a Ivan le Mary te chu channel khwa a no pang te chu field a te tlanin an in fiam vela Ivan le Mary te chuan an tuk ver tang chuan an lo thlira no pang te chu an tlan koya chi hrang hrang in an in fiama atopa chuan snowman hi an siam ta a Ivan le Mary te chuan ngoi ranga thu chung hian an lo thlira voile khata Ivan chu ron nuya anu pui nera chuan du tak kal chuakila snowman ni vasiam ve te ang ati ta hluai maya anu pui Mary la alo hlim bok ne ole kan upa ve to viau na a kal chuakila iwa in fiam ve te ang ma seng wang ni snowman chu kan siam ve kherang ni vur no te siam zokila van khian no te tak tak min pe ve mang si lova atia Ivan chuan a thalu tuk ti in alukum chu khum te te a anu pui nen chuan an huana chuan an chuak dun ta vur mang chuan no te chun siam tan tangeya a taksa tur an siama chuta aban a ke te an siam le a achunga chuan alu turin vur mum an da le a chulai local pel tu mi pakhat hian van khian pui chu ro se aron tia Ivan chuan kan lom lu tuke ti in lo changa anu pui Mary chuan van pui na chu englai pu in pomani e ti in lo chang ve boka chu mel hre lo chuan engin ti a ti in zota Ivan chuan I muang hi ni mai ti in lo changa Mary chuan lui chung hian snai gurka kan siamani hi ti in lo chang ve le a chuta nar te rote an siama a khabe turte amit tur koterote te pahni nen Ivan chuan azo vele chuan e khai avaro pui vele aka tang chuan moi takhian aron tho chuak ta meya Ivan chuan abana phara a en tareng maya koterote te po chu kwa mai an ni talo a aya chuan mit mulian tak a pol phat mai chu alo om ta meya a mui terote mai chuan aron nui ta var maya Ivan chuan zangena kan chunga omro se hei enge ni tin akut sui chung chuan aw chul maya chu vur no te chu an lam hoin alu chu ron hera anung tak tak mai no te puana tuam chunga an cheng mai hian chu naw chu vur chunga chuan aban le ake te chu aron ti chele tamaya Mary chuan loma wanga khurdar dar chung hian o Ivan van khian to pa chuan no te min pe ve ta alo ti chul maya vur te chu snaye gurka taksa tang chuan aron tlata snaye gurka ti chu anuin a phua dan kha ania arno te atui atanga anron keu ang mai hi ania Mary chu te khin rol lovin a hlimin a phura chu no te du om tak mai meichhia chu apom tangala o kamangai ka du tak snaye gurka atia rei tak anlo o em mai rin lo taka andon chu duat tak mai hian an poma Ivan chuan chu thil thleng mak tak mai chu tong ngei na po hrelovin a thlir reng maya Mary ve thung chu lom em mai hian a phul hlut mai thunga snaya garka chu ni tin le dar kar tin ni na thanga adu om tel maya Ivan le Mary te chu an hlim ema anin chung ama re tak mai thin chu hlimna in aron tinung hle mai ani chu khwa mi cheno pangte chuan an ron tlo fo thina
no telem ang mai hian an ron chei vel thina hla an saksaka an bia a ani po chu anin fiam na te chuan atel ve zela chung no pangtela chuan an thiam thil reng reng te chuan zirtir ve zel boka snae gurka chu a fing boka an thil zirtir te chu a thiam ve zung zung zela classic aloni chuan me cheno pang kum som pathum ang chen zeta sang aloni ve to a avela thil om te chu thiamin thil zong zong deuh tho chu a soipui theya a o amoi em awang chuan a thil soi nga thatu te chuan an ni ngai lo hiala ni chu mai ba ka angil nei hle a thu a oya angai not em mai bok ani avun te chu vur ang mai war ni in amit te chu forget me not ang mai ania asam te po an moi hle a ma se ti sen vel anei velova a chan po a thi sen zama te chuan thi sen anei velowang ania chu tiang chung chuan a mel a tha em maya voikhat I mu to chuan mu reng mai I chak turang chi hi ania a hlim zia te a in fiam lai te I mu rawt poin I thin lung chu lom na in a khat thei hia lang mi zong zong in an hmanga in an ngai na a anu Mary chuan a en ning theilo ani ber mai voi engemaw zat chu a pasal hnena chuan van khian kan upat hnuah hian kan hlimna tur mi ron thlen sakani hi tuna chuan lungai na poin ka thin lung a chhuah san ta ati thina chu tianga a soi chuan Ivan chuan van khi fakin omro se ma se he khovela hi chuan hlimna hian rei a dai thin si lova chu wang chuan lungai na te hi kan vai tan hian a thani tin a lo chang thina classic chu zoi mong in a lo rala ni ropui takmei chu wana chuan ron langin khovel a ron tiloma vur a tuiralna chuan hnim hring an lo tova skylark sawa te chu moi takin an ron zaya khwa a me cheno pangte chu anin ko khoma ni pui lo thleng chu lo lomin ni pui moi engtin nge I lo thlena engtiangin nge izin kongi ron zo leile na in nge lo kala leiri dip na thir kutin ti in an zaya snaya gurka no panghlim takni thin chu voile khata alo ngui ta hle maya Mary chuan kwa pa hian kadwat engthil nge nia idam lovem ni ihlim thin ang khan ihlim ta si lova mit swal de vin alo bel chel ani lo mo tin azot fo thina snai gurka chuan ka thalom kanu tin a chang mai thina vurte chu an tuiral zo vek to a nipui hun nuam tak mai chu alum na le a en moina nen chuan alo lang to a phul bun te le huan te chu pangpar moi tak tak le rim tui tak tak te chuan an ti khata thingmuna nightingale sawazai thei chi zong zong te chu moi tak takin an ron zaya thil siam zong zong te chu an moi vel vek ani ber mai snaya gurka ve thung chu a hlim lo tel tel maya ain fiam pui telaka chuan ain la sang tana mei parte thingkung hnuaya an biru ang mai hian ni zung laka te chuan a birua wilo thingkung hlim hnuaya lui luang bula chau chuan ain fiam ta a chuta chuan tuite chu a beng per chuai thina ni tin mai chuan dei hlim chu angai na tiala boruak dai rai mai te ro sur te chu nuam ati tiala ro asur lai te tlailam alo ni te hian a hlim sot thina chhumdumin van thiang tak aron hlia lai te rial na sak taka lo tlak lai te hian me cheno pang in pearl thi alom em ang me hian a hlim em mai thina vur tla te ni in aron ema an lo tuiral te hian me cheno pangin a una pa ngai em a hlawa a tap ang mai hian snaya gurka chu a tap thina nipui lo rala St John Kut hun alo nai ta a khochunga me cheno pang zong zong te chu thingmuna infiam turin an kala anjinga tam tak chu snaya gurka te ina chuan lokalin pimeri hna chuan snaya gurka chu anjinga kalve turin an ron dila atira chuan chutia snaya gurka han kaltir mai chu a hlau thong dewa ama snaya gurka la alo phur lo lem lo bok nen ma se an somna chu lo hnial ngot kha ati chi meu bok si lova chuta Mary chuan han ngei to a snai gurka chu avalhim ve the mai te a be sei ta ti chuan dot takina fopa
kal ro ka duat te hlim takin vom ro chuan nangni mi cheno pang fel tak tak te u kasnai gurka hi tha takin lo en kal ru o kamit no te angmai in ka duat ti po in hriat kha atia mi cheno pang ho chuan ole kan lo en kol don ania antia snai gurka chu abana kain thingmun lama chuan an kalpui ta a pangpar mangin par thi te an siama pangpar te an ton bora an zaya snai gurka po an lem chana te an tel tir vea ni lo tlak chuan nim ro te an la khoma an hal ta a an par thi te chu an or farmaya chuti chung chuan in hnai te a in tlarin an ding pat maya snai gurka chu an hnung pera an din tira a hnena chuan kan tlan i mu vele kan hnunga ron tlan veng che an tia chuta an zaya an mei chem chu an zuan khum zela voile khata na tak tuar a teri hi an theta a rang takan han hoile chuan engman mulova chuta makti takin anin en he ho tamaya snai gurka chu alo om hau lo maya chung mi chano pangte chuan o aswal eta abiru le ni hi antia muntina zong nan tlan kwala ma se an zong muta hau lo maya snai gurka ti in amin te chuan an han kova ma se chan na reng om bok si lo no pang then khat te chuan ina a ho to po ni mai theini antia ti chuan kho chung lampan chuan an vai nan tlana ma se snai gurka chu ina po chuan alo om bok si lo zan khwa mai chuan an zong ta a atuka an zon zoma atuk thumna thleng po chuan an la zong zela ram hnuai chu an en kwala thingkung tinte hnimbuk tinte an en kim hle a ma se omzia om chuang si lo snai gurka chu abo dei mai ani chu putar ivan le anupui mary te chuan an duat em snai gurka an lo awang chuan an thinlung a ke som lo chawa ni tin mai hian mary chu ram hnuaya snai gurka zong turin akal thina nu khongai thlak tak chu awahan ni te reng em nu lano pang tak a fasen hlo ang mai hian ano te chungain akura atrap reng maya o ke hi kasnai gurka o ke hi kaduat lai khoya ngei oma ti in atrapa voitam tak chu snai gurkai abo ma a anatwar a tre ri ni om tak hi a hre thina ma se awahan point awahan van tuai thlak tak em snai gurka la chu hmu tur a om to si lo khoya nge snai gurka chu kalbowang le ram sokol ten manin an puka te an hnuk lut emoni don ni nge nia sawa sa ei chi ten choin tuipui hring hmul mai pialama an bua te an thlobo pui mai emoni zok ma se ani na taka chuan sawa emo ram sakol emo poin an labo lova khatia snai gurkain a thiante uma meipui azwan khum ve don lai takhan atuiral thuta chuti rual chuan chhumwara achang hala kumkhwa tan wana chuan akal bota ani le kha chong kha nie top ta